Johana Lehkhathawn pakhatna bungkhat nun na thu atir ta kha kan bengin kan hriat kha kan mitin kan mu kha kan en renga kan kuta kan dap kha chumi chanchin chu chumi nun na chu alo lang ta a kan lo muwa kan hriatir boka chu chatu nun na pa ne na kan ne lo lang chu kan thril chu ani hi chumi kan mu le kan hriat chu in ne na kan thril ve chu ani hi nangi point min pol ve the nan keini min pol na chu pa le fa pa Isu Krista pol na ni to reng sia ti chuan kan loma fam kim theinan hem thu te hi kan zia kan hi tin thu cha ane na ta kan hria ta in ne na kan thril chon tu chu chu hei hi ani pathian chu eng ani ya ama chuan thim reng om lo thima om si in ama kapol kan ti chuan dot kan se ni thu dak po chu kan zom lo amero chu ama chu enga om angin keini po enga om kan ni chuan kan in pol ṭlanga tin afapa thisianin kan sual zong min tlen fai sak thin ani sual kan ei lo kan ti chuan mani le mani kan in buma thu tak chu ke mani a om lo ani kan sual te thupa kan choi chuan kan sual te ngai dam tur le kan fel lo na zong tlem fai turin ama chu rin omin a fel ani thil ka ti sual lo kan ti chuan ama chu do thea kan siama a thu po ke mani a om lo ani bung ni kanau te u thilin ti sual lo nan heng thu hi in hne na ka zia kan hi tin tu po in thila ti sual chuan pa hne ra mi soi pui tu Isu Krista mi fel chu kan nei ani chu kan sual te thupa choina ani ke mani sual choni lovin khowel zong sual thupa choina po ani tin na thupek te pom kan ni chuan in chu mi a chuan ama kan hria ti kan in hria a thupek te pom si lovin ama ka hria ti tu chu mi do thei ani thu tak ama a om lo tu po thupom mero chu ama chuan pathian a hmangai na fam kim tak zet to ani ama kan om ti he mi a hian kan in hria ani ama ka om reng thin ti tu chu ama omang bok khan a om ve tur ani du tak te u thupek thar zong in hne na ka han ziak lova thupek hlui atir ta in nei kha ka ziak zo kani chu thupek hlui chu in to hriat to nu kha ani nima sela thupek thar ziak kani bokang chu ama le nangmani a alang ani thim chu abo me ka wang le eng tak chu tuna alo en ta ka wang hian mani una hosia enga pe ti tu chu tun thleng point thima ala om rengani mani una hmangai tu chu enga chuan om renga ama chuan tluk na reng om lo mani una hotu ero chu thima awak bokani thimin ami rati del to bangin akalna po a thin lo naw tu ama minga wang in sual tengai dabani ta ka wangin in hne na ka zia kani hi pa te u ama atirata om renga chu in hria da wangin in hne na ka zia kani hi rol thar te u misual chu in gam ta ka wangin in hne na ka zia kani hi naw te u pa chu in hria da wangin in hne na ka zia kani kha pa te u ama atirata om renga chu in hria da wangin in hne na ka zia kani kha rol thar te u in chaka pathian thu nangmani a om renga misual chu in gam ta ka wangin in hne na ka zia kani kha khovel hi mangai sula khovel athilom te po hi mangai hek su me tu po in khovel hi mangai chuan pa mangai na ama aum lo khovel athilom zong ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro puina lem te hi pa chuak ani lova khovel a chuak ani jok sia khovel hi chak na te chopina voral me kani pathian du zong ti tu ero chikum kho ina rengang naw tu hun bero chu ani ta Krista do dal tu alo kalang ti in hriat ang khan tu na po Krista do dal tu tam takan lo chuak ta chu wang chuan hun ber ani ta ti kan hria anni chu kan zinga tangin an chuaka nima sela ke mani mi tak an ni love ke mani mi tak ni sela kan hne na anom ve zel tur ani sia nima sela an zain ke mani mi tak an ni lo vek ti alan fia the nan min chu san ta ani mi thi ang lim ne na ta hriak thi na in tonga chu in zain in hria thu tak chu in hriat lo wangin ka zia kani lo in hriat awang le thu taka dot eng ma chuang ngai lo wangin ka ziak zo kani Isu chu Krista ni ti oi lo tu liama do thei tunge om Krista do dal tu chu pa le fa pa oi lo tu hi ani tu po fa pa oi lo chuan pa po apom chuang lo fa pa oi tu ero chuan pa po apom ani nangni zong ina tira ta in hriat a khanang ma ni om tir reng ro chumi atira ta in hriat a chunang ma ni a om reng chuan nangni po fa pa le pa chuan in om rengang tin hei hi ani ama nge in thil min ti ama kha chatu nanun na hi chung nang ma ni hroi bo tum tu te thu chu in hne na ka zia kani nangni zong ama hne na ta hriak thi na in mu kha nang ma ni a om renga tu ma zir tir in ngai love
ama hriak thina chuan thil zong thua zir tir jok chu awang le dik takania dot po ni lo wangin chumi chuan a zir tir chu ang khan ama om reng ro churi chuan nau teu ama om reng ro ti chuan ama chulo in lar ma sela alo kalin ama zak lovin huai takin kanom thayang ama chumi felani tin thria chuan mi tu po fel na ti chu ama hrin ani tin thria e bungthum ngai teu pa in min hmangai na chu avana sa e pathian fa te min vo ta khi chutiang chukan ni renge hemi wang hian khowerin min threlawani ama chuan thria lo wangin du tak teu tuna hian pathian fa ti kan nia engtin nge kan lo don ti ero chu ala lang ri lo ve ama lo in lar chuan amangin kan don ti zong kan thria ama chu ompa ngaiang takin kan mudon sia tu po ama chunga chumi beise na chune apiang in ama thiang lim angin ain thiang lim thin tu po thil ti sual apiang in dan po bo che thin sual hi dan bo chiat na ani sia ama chu sual te la bo turin alo lang to tin thria e ama chuan sualing ma om si lova tu po ma om reng chuan thil ti sual lo tu po thil ti sual chuan ama chu lova hriat po a hek lo nau tu ma bumin om su felna ti tu chu a felani ama a felang bokin thil ti sual tu chu diabola a chuak ani diabola chuan a tira ta thil ti sual sia pathian fa palolan chan ber chu diabola na tho te ti boral thei nan ani tu po pathian thrin chuan pathian chu ama a om reng awangin thil ti sual thin lo pathian thrin ani awangin thil ti sual thei hek lo hemi a hian pathian fa te le diabola fa te a hriatani tu po felna ti lo chu pathian a chuak ani lo au nau hmangai lova po chu pathian a chuak ani hek lo hei hi atira ta thu cha in hriat kha ani sia kanin hmangai ton theuh turani ti hi kaina misual lakami mani unau thatu ang khan omlovin engwangin nge atha tak le ama thil ti te suala au nau thil ti te felawangin unau tu khovelin an huat chu chuan makpisu unaute kan hmangai awangin thina ta kan chuaka nunna kan lu to ti kan hria e tu po hmangai na nei lo piang thina ala om rengani tu po unau huwa chu tual thatani tual thatu tu ma chatuan nunna pai reng anom lo ti in hresia hemi a hian hmangai na inge ani kan hria ama chuan kan tan anunna pek ta awangin keini point unau ti tan kan nunna kan pe ve turani nima sela tu point khovel sum nein unau ta samin ho sela ani zulai nat se su sela pathian hmangai na chu ama engtin nge omang nau tu thu chobin in hmangai suangu khai lei chobin in hmangai hek suangu thil ti le ti tak zetin mizo ro se chumi a chuan thu takami kan ni ti kan in hrianga kan ril ru in thiam lo min chan tiana konga chuan ama min hu nge ya kan ril ru kan thlem dai bokang pathian chu kan ril ru a in ro pui zo ka engkim a hresia du takteu kan ril ru in thiam lo min chan ti lo chuan pathian lama kan huai ani ti chuan a thu pek te kan zoma amit huwa thil lo mom kan ti thina wangin kan di la piang an hen ta kan hu zel hrin ani tin a thu pek chu hei hi ani a fa pa isu krista ming ringila ama thu min pek angin in mangai ton bokila a thu pek te zom chu ama om renga ama po chu ama om reng bokani tin hemi a hian ama chu keima ni a om reng ti kan hria tharau min pek a hian bungli du takteu tharau na zong ring su amai ro chu tharau te chu pathian lakami anni nge ni lo fi ro tu hriu tu der tam ta khovel an lo chuata ka wangin hemi a hian pathian tharau chin hriang tharau eng po isu a krista ti sa alo chang ti tram chu pathian lakami ani tharau eng po isu a tran lo chu pathian lakami ani love chu krista do dal tu tharau local turin hria ta khani e tuna po khovela om to rengani naw tu pathian ne na ta in nia chung chu in ngam to e nangmania oma chu khovela oma ai chuan aro pui zo ko wangin anni chu khovela mi annia chu wangin khovela mi angin an tronga khovelin an thu an ngai thla thina ni keini pathian lakami kan nia pathian hritu chuan kan thu ngai thla thina pathian lakami lo chuan kan thu ngai thla thin lo chunga chuan tharau dik tak le tharau dik lo kan thri ani du takteu in mangai ton threwangu mangai na hi pathian laka chuwa kan isia mitin mangai na ne piang pathian thrin an ni to pathian an threbuka mangai na nei lo chuan pathian a hello pathian chu mangai na ni sia hemia hian pathian mangai na kan chunga lo lang ta
ama awanga kan nun theina turin pathian in afapani chun khowela aron tira hian hemia hian mangai na keimanin pathian kan mangai ka ti ani lova ama in min mangaya kan sual te thupa choina ni turin afapa aron tir ka ti ani zoke du tak tu pathian in chuti ka min mangai chuan keini po kanin mangai ton theuh turani tu maning lai ma in pathian an mungai lo kanin mangai ton chuan pathian keimani a ringanga a mangai na po keimani a famkin bokang ama kanom ring le ama chu keimani a ring ti hemia hian kan hria a tharau min pe to awang hian tin pa in fapa chu khawel chandam tu turin aron tir ti kan hutoa kan hria tirani tu po isu pathian fapa ni ti atana piang chu ama chuan pathian a ringa ani po chu pathian a ring bokani pathian in keimani a mangai na nei chu kan hria kan ring bokani pathian chu mangai na ni mangai na reng chu pathian a ringa pathian po ama a ringani hemia hian kan chunga mangai na famkim to aro rel ni hlau lo kanom theina hian ama anga khowela hian kanom wangin mangai na chuan hlona reng lo mangai na famkimin hlona no chuak jok thinani hlona chuan thrimna sia a hlau tu chu mangai na ala famkim lowani ama in min mangai masaka wangin kan mangai ani min pathian ka mangai tin auna hosi sela ama chu do theiani auna wa hu to rengama mangai lo chuan pathian abu ngai lo chu engtin nge mangai theiang ama ne na ta he mi thu pe ki kan nei tu point pathian amai chuan auna po mangai bok turani ti hi bunga tu po isu hi kristani ti ring chu pathian hrinani tu po ring tu mangai chuan a hrina po a mangai thrin hemi a hian pathian fa te kan mangai ti kan hria pathian kan mangaya athupek te kan zom hian pathian kan mangai na chu hei hiani athupek te kan zom hian athupek te chu akhir silova pathian hrin to phot chuan khovelangam zel sia hei hiani khovel ne angam na chu kan rin na hi isu hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tuin nge khovel ngam thin le hemi hiani tuile thisena lo kala chu isu krista hi tui chawani lovin tuya le thisena ani zoke hriatir to chu tharau hiani tharau chu thutak ani awangin hriatir tu chu pathum anom tharau le tuile thisen ta chu chung pathum chu anin thurwalani mi hring hriatir ama kan pom chuan pathian hriatir na chu ro pui jok sia pathian hriatir na chu hei hiani ka fa pachan chin ka hriatir to ti hi ani sia pathian fa paring tu chuan ma nia hriat na ne ani pathian ring lo tu chuan ama chu do theya asiamani pathian in fa pachan chin hriatir rin lo wangin hriatir na chu hei hiani pathian in chatuan nun namin pea chumin nun na chu fa pa awmani fa pa chu nei tu chuan nun na chu anei pathian fa panei lo tu chuan nun na chu anei lo chatuan nun na in nei tu in hriat theinan nangni pathian fa pa ming ring tu te hena heng thu hi ka zia kani hei hi ama chunga kan hoi na chu ani eng po adu zong anga kan dil chuan anin min ngaithlak sak thin hi ti chuan eng po kan dil apiang min ngaithlak sak ti kan hriat chuan anhena kan thil dil a chu kan hu to ti kan hri ani tu poina unau thi na khop ni lo sual tin mu sela adil sakanga ti chuan pathian in adil tu hena chuan thi na khop ni lo sual ti tu te tan chuan nun na pe ang thi na khop suala oma chu tiang lama chuan adil sak tur ka ti ani lo ve fellow na zong hi sual ani thi na khop ni lo sual po aum bokani tu po pathian hrin chuan thila ti sual lo ti kan hri e pathian hrin a khan ama chu ahum renga mi sual chuan to po atok theilo rengani tin pathian lakami kan ni le khovel pum hlum hi mi sual thu thuina om ti kan hri e tin pathian fa pa chu lo kala mirik tak chu hret hei turin hria theina min pe ti kan hre boka tin ke ni afapa Yesu Krista kanom hian mirik taka chuan kan omani ani chu pathian dik takania chatuan nun na poni naute u milem laka inthiar filim rau Johana Lehkhathawn panina upa chuan mei chhethlan le afa te hnena thutak keimania omreng kumkhua po kan hnena omtura wang hian ti tak zetin ka mangai chewani ke changkani love thutak chu hria piang poinani pa pathian le pa fapa Yesu Krista hnena ta khongai na te zangai na te rem na te chu thutak le mangai na in kan hnena omang pa hnena ta thupe kan mu ang khan ifa tu te mo thutaka omin kan mu awangin kan lom le ani
meiche tha in hena thu pek thara jiak ang nilovin atira ta kan nei ang khajiak zokin kanin mangai ton na turin kangen chia mache tin hei hi mangai na ni ama thu pek ang zela kanom hi thu pek atira ta in thria dang chu hei hi ani chumi a chuan inom tur chu bum tu tam tak Isu Krista chati sa in local ti tran lo tu te kha khowela hian an lo chuak ta sia chutiang mi chu ani bum tu le Krista do dal tu chu kan tho chu sa te kha in lo lova aman chu akima in mu thei zong nan in veng tharu tu po Krista ju tina thuwa reng lova khum chuan pathian anei love chu mi ju tina thuwa reng ro chuan chu mi ngei chuan pa le fa pa anei ko pani tu po chu mi ju tina thu chu ron king lovin in hena local sila in ina thlentir sula tongkam tha point thla su tongkam tha thla tu chu athil ti suala chuan atel ve sia in hena thu tam tak soi tur kan ewangin lekha le Lehkhathawn zia ka du love in loma kim thainan in hena locala in matona in biak ka be se zo kani eizawnna nu thana fa ten chibai an bu ka che Johana Lehkhathawn pathumna upa chuan du tak gaya ti tak zeta ka hmanga hena chuan du tak I thlarau chuan mal sawm da hmuangin engkima mal sawm da hmu le idam theinan ka tong trai thin ani unaute localin I tak zia thu taka yom thin zia chu min ron thria tir lai khan kalome em sia ka fa te thu taka anom ti ka hria ta liama lomna na se zok reng ka nei love du tak unaute mikhwal nima sela an chunga Ethiopia nga rinom takini ti thina chung mi te chuan ko khan ho ma I mangai na an thria tir to an ni chu an zinna chuan pathian mi ni om renga I puibom chuan a ṭhaung mingawang hian zentel te hena ṭawng ma la lovin alo thok chuak ani chuti chuan thu tak khawpui tu te kan ni theinan chutiang mi chu keinin kan lom turani ko khan ho hena khan thutlem chu ka ziak to nima sela diotrefa an zinga chung lon du train khan min lom selo chu wangin ka local chuanin athil ti te ka hria chuatir le ang kan chunga thu sual soin akam tamzia hi chu po chu to katilova ama ngei in unaute lom lova alom du te po akhapa ko khan ho zinga ta an chuak thin du tak sual chu zir sula tha chu zir zo kangche thil tha ti tu chu pathian lakami ani thil sual ti tu chuan pathian a hungai lo Demetria chuan mi zong zong faka hloa thu taka fak ngei a hlo moka ani ke ni point kan fakani kan fakna hi adi kani ti hria e inena thu tam tak ziak tu kania nima sela Lehkhathawn le khaziak na in inena ziak ka du lova relo te china mu che ka be se zo ka ti chuan in matonin kanin biang thlamona I chunga umro se kan thian ten chibai an bu ka che an ming lam thewin thian te chu chibai nu buk sakang che